ka channel lo lom le ka chau voina movie kan en ho le tur chu ano kono toriko ti ania he movie hi te atanga income ngai pathum love triangle chungchang ania mi pano pangchu achian nu actress mel tak zuna chona waita a lo ting thainan atan engpo ti awamani atopa tu zo kan nge me chia chu changang ti chu ano kono toriko movie atang hian kan jong chok don ani ano kono toriko movie chantera chuan role third term min vo yori chu school lampana tlan mek ba chunga amuthulai chu lo lang ba chunga chuan passenger an tam ema wangin bus stop chu main bus stop dang chu anga angai pha ani bus atanga achuk nu chuan rang takin school lam chu apan ngal wata school athen nu chuan yori chuan actor mel tak le model chelo tak chungchang zirlai dang te soi thom te chu alo sia reilo te nuwa yori chu school danga in transfer na tur chingfel turin administrative office a chona kalta a office a kalchan a soi chuan mai chia chuan athil soi chu lo hre thiam lo a chan chu yori chu a zei lo le za zum ema wangin atong chu alo hre thlei thei lo ani yori chuan ruam mana siamin Tokyo school ming thang taka chuan lu atuma a transfer na a boy puizo nu chuan school thara chuan alu theita a school lampan akal mek lai chuan mai che chelo tak nen chuan a in tong ta a chu tu dang nilovin a thian ten model mel thale chelo tak mai school an soiji thin kha ani a ming chu Shizuku Tachibana ani a yori no panglai thian le a star ruk thin kha ani yorian a school kalna ason chan chu Shizuku mu le a thiana siam le adu wang ani chutia Shizuku a han mule chia chu a thong hle a file ken lai te chu a thlau pha ani Shizuku chuan aron char pui ngala nui sang pa in yori nen kumriat lai ani mu to lo nuwa mule thei chu a hlim zia thu te chu yori a shil a chan chu yori hi anau pang lain apa na awangin khopui danga an pem wang ani Shizuku chuan yori chu a number te pe in call turin atia kumriat liam ta khan yori le Shizuku te chuan chian kom ngai mai an naya a ming chu Subaru ani an school a chuan audition te nain an audition na a chuan Shizuku le Subaru te chuan movie star lar takni an du thu te chu an soi chuaka yori chuan a zei lo na le a za zum na te chu hun te alo liamanga azia omve thai mai a bai sai ani yori an Subaru a elpui don awang chuan azam ru le a chan chu Subaru chu a in ring tok le a hwai sen zok wang ani ma se Shizuku chuan yori chu baidong lo tur le athil tum ti hlo tling ngei tur chuan a foi zia thin chu tatang chuan yori chuan Shizuku chu movie star lar takni alo suang to thin chu tipui tling turin pui a in tiam ta ani nikhat chu an pathuma an in fiam lain alon na atangin Shizuku chu atla hlau mai yori chu Shizuku lampan chon rang taka tlan ngalin Shizuku chu adong man hlawa ma se adonna lama a in ti nat pha ani tun huna let le ila Subaru tuna actor lar takni ta chu school no pang ho chon an lo achil maya Subaru an school aron thlen chuan zirlai ho chon phur takin chibai an lo buka Shizuku pon ral khata tangin alo thlir veu mai ani nirei lo te nuwa yori chuan Shizuku manager atang call dongin a office akal turin atia yori chu office lampan chon rang takin akal ngala Shizuku assistant ni turin Shizuku ngein arwat thu chu alo shil Shizuku in a assistant ni tura arwat chumak ati hlea engpo chu ni se ahlim ru hle ani achan chu Shizuku assistant ani chuana kianga hun aman tam thei pha don ani Shizuku shooting na mun awathlen chuan kalkonga an film director kondo nen chona in supal ta hlo mai yori zeido zia a mu chuan tlangwal no pang tak shooting na muna om ve chan te chu angai tua reilo te nuwa yori chuan Shizuku chu awa muwa chu vele Shizuku chuan supermarket nai bera lipstick le sak turin alo ti an hun kal to chu lo lang le in yori chuan magazine a Shizuku thlak chu mu in model lar tak ani to ti chu sheta a chu tatang chuan thuthluk na siamin Shizuku te skula in sona Shizuku ithil tum dik tak te chu shil shiata pui atum ta ani tun hun lo lang le in yori chu a assistant na a chuan a boy mel hle a chan chu Shizuku hun mandan tu chu rang taka abot sai angai wang ani hun to takara Shizuku chuan photoshoot tam tak anai angaya Shizuku chuan athin lung zong in ti tak mewati adua a chan chu engtik nia emo chuan actress lar tak ani ve thei a ring tlat ani
nikhat chu underwear commercial tan Suzuki chuan photoshoot anei angaya ma se underwear photoshoot empty tur chuan a in ring tok lova in thlak na pindana chuan a in kal nan dai mai ani Suzuki aron lan thei tak si lova chuan underwear brand company nei tu chuan Suzuki nena an contract chu ti top adu thu asoi Yorian Suzuki chu ma ni in ring tok na anei thei nan lo fi ve mek bok in ring tok na anei nu chuan photoshoot ti tur chuan an kal ta ngala ma se an director le crew te lung oi lo chuan photoshoot chu kan selin Suzuki po an ban ta ngala chu thu Yorian hriat chuan rang takin alo chang len ngala Suzuki in contract assign khan in ban thu lam engma atel lo thu chu asoi chu wangin atlai wangotin an ban ngot na chan tur om lo ani Yori an fia le ring tak mai chona soya mitam takma ring taka avoi khatong chua ve na ani 待ってくださいこれは契約違反ですよ kong le lama chon kondo an Yori chu avoi khat mu na chon angai ven nga hlea Yori chu model atang tur le Suzuki photoshoot na pui tur chon asom ta ani kondo an Yori chu photoshoot na telani chuan actor lar tak ni dan kong om thu chu asoi tel bok atira Yori chon alo nar ma se rei lo te hnuwa kondo ngen na chu apom ta ani rin lo tak mai in mi zong zong chuan Yorian tarmit aphel chumak an ti hle achan chu mel tha an ti ema wang chon ani an photoshoot chu a hlot lingin an lungpo oi hle a underwear product an advertise chu a hral po akal hle ani Yori chu a mel tha tak ema wangin meichia ho chon an ngai ven ta hle a mipui ma an thlak chu lian tak mai nan tar chuak ta ani chu mai baka an age viral awangin Suzuki chu Subaru nen stage chang dun turin offer a mubok Suzuki chu a hlim hle a offer a mu po chu pom ta halani nikhat chu Suzuki in lem chan na ami tur chu alo zirmek Yori chu ami pazok lema chang tur chon atita a ti chon ol sam takin athiam thei don ani Subaru chu a fence tenen an ma ni lampana kal mek chu alo lang Suzuki le Subaru chu kumriat chung school in anga kal dun ma se an boy ema wangin an in mukhat hle ani Subaru an Suzuki a mu chon avapan nai tanghala ma se Yori lo om ve chu Subaru chon enga tan ma angai lawa kumriat chung te meu thian thatak mai an lo ni to chung po in a mulo der mi mai ani atu ka chon Suzuki chu tla sa tlan lutin Yori chu akwa tanghala Subaru nen stage Romeo and Juliet an chanzo nuwa film pakhata tel theina rem changa nei theidona wang chon ani Suzuki chu stage a thataka perform theinan chona thok rim hlea ti chon film puitlinga achang ve theidon ani ni rei lote nuwa training an nei lai chuan Subaru a che swal thu chu an theta a thakhat chunga in en ko langai dona wangin kondo le anau te chuan stage drama an chan tur chu ti khotlai an tum ta ani actress ani theina chance bo mai tur chu du lovin Suzuki in kondo chu Subaru io tur zong mai tur chuan ati Yori chuan Subaru io turin a in huam thu chu a soita lim channa a soi tur zong zong po a thiam vek to thu chu a soi tel bok Yori chu actor ani lo wang le assistant mai ani awangin midang ho chuan rem an ti lo ani ma se kondo chuan lo pompuin Yori an thiam thilanga zia a hriat awangin Subaru io tur chuan a thlang ta ani Yori chu kondo le crew ho ma chuan changchin turin an ti ta a Yori chu pangai takle Subaru ai ma chang thiam jok chumak an ti hle ani hugging scene an nei don lai chuan Yorian hunrem changa mangin Suzuki bula a feeling chu alan tir ta a Suzuki chu akwa ta vong vong mai ani kondo ngei po churon pen chuakin Yori chu Suzuki thla turin ati ani よく開けるぞよしもう一回行ってみよう nikhat chu lemchan an zir lai chuan Suzuki chu alon na atang chon atata mai le Yori chu Suzuki leya thlin ma adon man tum chon atlan phei ngal an chet sual na chu kumriat kalta ami ang chia kha ani a khami hun lai khan Yorian Suzuki chu lei athlin ma in aman man thau ani ma se tu na chon Yorian a ke chu atina pal ta hlau mai ani Suzuki in Yori chu ngai dam adil ta ngala rei lo te hnuwa Subaru chu lem chanjir tu chon aron kalta a soidanin drama chang turin ngaya o le to ani Yori an Suzuki chu thataka ti tura a fui zo hnu chuan a ke na ti tak chung chon a kalsan ta ani mi zong zong chuan Suzuki le Subaru stage lem an chan chu mu nom an ti hlea an pani chuan mi pui lam atangin lem chan an thiam ema wang chuan
lompui na andong na sa hle bok ani Yori pon an lem chan chu stage tung lam atanga lo thlirin alompui hle ani achan chu Shizuku lem chan a hmu thei awang le actress lar takni na hun rem changa nei thei don awang chuan ani Yori chu Subaru le Shizuku in biak na hriat awang chuan a hlim na zong chu about a ngal veka Subaru an Shizuku chu adu thu a hril ani Shizuku a changlo ti a in hriat nu chuan Yori chu rel run tak chungin akal santa ani ni rei lo te hnuwa Yori chu kondo hnen atang phone call adong ta a film pakhata achang tupa ni turin aron offer ani actress lar tak mai Hana Yamada nin an chandun tur thu a hril tel bok Yori an Shizuku chu kondo offer a hnol tur thu le assistant ani reng tur thu chu a hril athu soi a hriat nu chuan Shizuku chu a thin rim hle Yori chu offer thalut tuk a hnol ani vai chuan a tha du hial tur thu chu a hril ani Shizuku in ti tura ati lutlat awang chuan Yori an kondo offer chu apom ta ani Yori chu lemchan injir chan mek ani da chungin a acting thiam na chu Hana nen chuan a in tluk deuh tho ani nikhat chu Yori an Shizuku le Subaru thudun a hmu chuan a thik ru hle a an pahnih chuan in ngai zong an ni miau awangin engthilma ati thei lo ani Shizuku in Yori le Hana te channa film an edit lai mek chu a enta a Yori le Hana an in case lai scene hi alo ni a Shizuku chuan a thik ru hle a rang takin atlan chok ta dai mai ani Shizuku in Subaru le Yori in zui chu a hmuta a an hriat lo chuan a zui ru ve ta ngala Subaru le Yori te in biak na zong chu lo ngai thlaru vekin Shizuku chungchanga in rem siam na an lo nei meka Shizuku in Yori an angai zon thu chu a hreta ani thlathum hnuwa an in rem siam na angin actor thaber lo mandong tu chuan Shizuku chu a changta a chak lo zok chu Shizuku nuna tang a in thiar fil hi mangai ta ani chu wang chon Yori chu United States lama pe matum ta a rei lo te hnuwa Yori chu airport lampan akal mek lai chuan Shizuku i thalak lian tak me lo in tar chu a hmuta a an pahnih a hlim taka an omdun lai chu a mit thla a atop nan adu thu chu hril atum ta ani mun pakhata chuan Shizuku in Subaru chu a hmangai ngai lo thu chu a hril anin lei chin na chu ti top adu thu a hril tel bok Subaru po chu a ham hai hle a Shizuku kaltir mai lo chu du thlan tur anei lo ani rei lo te hnuwa Yori chu Shizuku le Subaru te film chan na hmuna chuan a thleng ta a kondo hne na tang Shizuku bula soitur anei awang chuan phalna adila atopa Shizuku nen chuan ani hmu thei ta a Yori an Shizuku chu a hmangai thu le dam chunga a kop puya ta na som ta a Shizuku hlim lo tuk chu amit tui atla hial ani mit tui tla chung chuan Yori chu United States a kalvat tur le actor lar tak ani huna propose thale turin a hril ani athu soi a hriat nu chuan Yori chu a hlim hle a US a film audition nei tur chuan kal atum ta ani a movie top lama chuan Yori chu midang ma audition alo nei meka ta hiana top ani he movie hi hmu na milo ti ani chuan milo like sak ula milo share sak le vek ton nia next video a movie hmu nam takaron ti chok le dona la subscribe lo zong te khan milo subscribe vek don nia next video kan hmu le vek don nia